Thanhnuna leh Lasi nula bungrukna ziaktu Dinpuia Hauhulh. Chu bawngpatuai chuan he khawvel eng a hmu rei tawh dawn lo tih hriat takin a buri chu a zuai rawih rawih a. Chutih lai chuan tlangval nula ri mek te leh Zawlbuk mei hnung puak puak chunga khabe sep mek te pawhin sep chhum zawm thei tawh bik hek suh le. Meichher chhiin mahni hmanraw neih ang ang chu chuh chhuakin bawng sapuiin a lakna mual lam panin an hawhnung bik nih hlau tak chungin an liam nghal zung zung hlawm a. Thanhnuna leh Laikunga erawh midang ho meichherin dai a rawn kan ve meuh chuan Hmar veng tuikhur hnar ngawpui chhungah sapui bengtawia hmachhawn turin an awm dun ran tawh a. Tu bawngpa nge maw ni reng reng le? Tlai ni tlak rual te hian ran an kim leh kim loh te hi an huangah en ve thin tur asin maw le? Thanhnuna chuan a ti sap a. Ka hre bik hauh lo mai. Hmar veng ran ngah Pu Zatawna bawng kha a ni leh ang. Hmanni ah pawh Thanhnuna che zia avang chuan a tawng lai chu tawp nghal chatin Sakeiin bawng a keuhna lai chu an thleng zui nghal der a. Bawngpa pawh chu a tal ve hle a ni tih hriat zetin chulai hnim vel chu an tal pe san hlawm a. Tuikhur hnar lam panin a saseh chu a hnuk thla a ni tih hriat zetin a pe thla hun a. Zan thim hnuaiah meichher engah chauh pawh chuan a hnuchhui chu a har lo kher mai. Thui pawh an kal hma chuan an thlang kawr kam hmun zawl rei dup atang chuan Sakei chuan a saseh chuhpuitu an awm chu a ngaithei lo tih hriat zetin a rawn rum khum nghal dur dur a. Chu le, a kalpui hla thei lo tawp a nih chu. Thanhnuna chuan a ti sap a, fimkhur zetin chulai hmun chu an pan zui nghal chat chat a. Sakei pawhin Thanhnuna te meichher eng a hmuh rualin a saseh chu chhuah mai a tum lo tih hriat takin Thanhnuna te lam hawi chuan a rawn ang sen huam huam a. Meichher engah chuan Bengtawia chu a saseh bawh run chungin a lo meng deuh kur mai a, a rum hum hum reng bawk a. A rum thawm chuan chulai ngawpui chhung chu a nghawr der der theiin a hriat a. A inhrosa thawm rapthlak tak avang te chuan rawl thar leh mi dawih zep deuh te chu an zam chhe nghal thei ngei ang le. Mahse tuna rum khum mek te hi zawng hetiang mai mai avanga zam chi an ni tlat lo. Sakei meiah sawn ka che lang a, nangin bawngkhu lo hnuk sawn rawh aw, Thanhnuna chuan a ti sap a. Sakei inring zeta lo bawk pir vung hmaah chuan a ding nghal chat a. Sakei pawh chu a hnung tawlh nghal dawr thei a, chumi lai tak chu remchangah lain Thanhnuna chuan a mei hmawrah chuan manin A phih huk ta tuar tuar a. Laikunga pawhin bawng patuai bawpah lain a lo hnuk sawn nghal rawih a, Thanhnuna chu a pui ve nghal vat a. Midang ho pawh chu Valupa Thangzika ho chuan an rawn thleng ve nghal vat a. Thanhnuna leh Laikunga'n sakei sum nga zet tur maiah chelhin an chhaih rum hum hum an hmuh chuan mak ti zetin an hawi ka ho ringawt a. Keipui chu an piah ṭhang pik zingah chuan an vawrh phei nghal lawp a, ramhnuai pasal ṭha sakei meuh pawhin a ngam loh mi huaisen a tawng tih hriat takin mei khupin ngaw chhungril zawk lamah chuan a tawlh liam zui ve nghal ta zul zul a. Laikung, Thanhnun, nangni zawng chet khalh hman in ni ngang lo a nih hi. Tunah zet zawng Phulpui khua leh Lal Thawmvunga pasaltha Khawdai ngul in ni dawn ta e, Valupa Thangzika chuan a ti dap dap a. Tlangval ho chu lawm avangin an au nghal dur dur a. Tlangval te u, a zawhna tur thingtuai leh hrui han chhat ta che u, Thangzika bawk chuan a tih zawm zat a. Tlangval ho chu an phu nghal suau suau a, hlang siamin haw haw hluah hluah chungin khaw lam panin an inzui haw ta duah duah hlawm a. Thanhnuna te thian dunin keipui meiah manin an chhaih huk tuar tuar a, a saseh pawh an chhuhsak nghal tih thu leh an chet dan vel chuan a zan la lain phulpui khawmit. Tin a deng chhuak nghal a, huaisen ti lo fa tumah reng an awm lo. An lal thawm vunga meuh pawhin pasal tha sahrang leh mihrang hmaah thlamuanpui tham ka khaw dai ngul tur ka neih belh leh ta a ti chhuak ve hial nghe nghe a. A lawmna chu tawngkam mai bakah a chet phungah pawh a ti lang chhuak thei hial reng a. Heng hun lai hian mi huaisen leh pasal thangah khua leh lalte hi khaw dang leh lal dangte zah leh hlauh kai an ni a. Khaw tam tak ral hlaua thinthi pawha an mut theih loh lai pawhin pasal thangah khua te erawh chu muang leiah an mu deng deng thin reng a ni. Lal tan pawh lawm lohna chi zia zang a ni tlat lo reng a ni. Awle, tluang takin kal ta ula, ka unaupa Sawiṭhuama hnenah chuan Halkha pawih ho laka leido ka lak tur thu hi han sawi nghal ula. Min zawm ve duh a nih chuan a tan ka inhawng reng a nia. Zami pawh kan enkawl danah chei hlim ngei ka beisei tlat a nia. Tin, ka pasal tha teh u. Funpui kan er dawn tih hria ula, zen leh silai mu inhrual ngah ve hman lo hlo ang e. Han cham rei loin rawn let leh vat in tum dawn nia. Lal Thawmvunga chuan a ti dap dap a. Thanhnuna leh Laikunga leh Liankhama chu. Buk nuam khaw nula hmeltha Hmingthanzami thlah tur chuan Phulpui khua chu chhuahsanin an kal zui nghal a. Ka pasal tha lu la a, in salman hial chhuh sak tute chu khawi khua maw an ni a? Halkha pawih lal Thanghlianga chuan a ti nghut nghut a, Lalin chhuat phul rawt dap tliang han maiah chuan a vei nghut nghut a. Thanhnuna te ho lak atanga van neih thlak taka tlan chhe thei ho chu Lalin chhuatah chuan an thu kun ngiai hlawm a. Thanghlianga zawhna chhangtu nih pawh chu thil chak awm a ni mawlh si lo. Lalpa pawi kan ti khawp mai. An khaw hming phei zawng kan hre hlei law. Mahse, Pasaltha Thulhtea hnehsawh taka sawi sa a, a lu hial a hlauhna kha chu Thanhnuna niin ka hria. Rawlral a che ho zinga Thulhtea kaihza vengtu ber chuan mengkhup lup chungin a rawn ti chhuak thei hram a. Midang ho erawh chu an Lalpa thinrim hlauin ṭik ti ngam pawh an awm tlat lo. Thanhnuna maw ni a, ka pasal tha Thulhtea'n lu hial a hlauhna chu. Mi pali lek pawh heti zat hian inhneh lo a maw? Lu hial in zuk hlo a, Lusei hnam zingah kei min do a, ka pasal tha kut lo thlak ngam an awm ve a maw? Lo ngai tak rawh u. Ka pasal tha mi hrang leh sa hrang hma ka thlamuanpui thin. Ka khawdai ngul thulhte a phuba hi zawng ka rawn la dawn khawp e. A ha chang thial rap rap chungin Thanghlianga chu a inhrosa kuk kuk a. Lalin chhunga awm pasal tha te leh upa ho pawh chu an thinrim tih an mitmeng leh khawsa zia atang chuan a hriat kher mai. Lalzukhawn chang tha zet a tuitling pawh eng kak tawh chu Rappui chungsang atang chuan tlangaupa chuan a chawi thla taih taih a, a thli kual dan dan a, an khiat nghal khawlh khawlh zel a. Pasal tha Taikula erawh a hnung zuitu leh a sangawi zawnpui ber Thultea thihna chuan a nghawngin a tuarna hle tih hriat takin a thu ngawi ngalh a, a meng thip rang bawk a. Pasal tha mitmenga thinrimna leh phuba lak duhna mitmeng chu tun an hmuh hmaih hauh si lo. A vaibel dawn seh keh rap rap chungin Thanhnuna maw? I lu hian Halkha khawlung dawha sahlam hi a thlen hma loh zawng ka theihnghilh ngai lo ang. Taikula chuan a ti ram hmak a. Thulhte atana phuba lak dan tur leh Lusei ho hremna pek let dan tur chu an rel ta nghal laih laih a. Thanhnuna te ho pawh chu Halkha pawi ho lakah do lain Furpuri funpui an er dawn tih hriain kar kawngah pawh hmanhmawh thei ang ber tur leh kawng hnai lam nia an hriatah chuan buk nuam khaw nula hmeltha Hmingthanzami chhawm chungin an kal mek zel a. Ni chhuakin khawchhak lam tlang dung a rawn chhun eng meuh chuan an thleng thui tawh kher mai. Helai hmunah hian chaw kan fak mai dawn em ni? Thanhnuna chuan a rawn ti dam thlap a. Zotui thiang vawt raih mai lo luang har har chu an in a, an inphih fai zui nghal a. An chawfun leh sakhi sarep chu thetin an ei zui nghal mawlh mawlh a. Chaw an ei kham meuh chuan ni pawh a sang tawh viau mai. Vaibel te zuiin an han chawl vang vang a, an piah kawr kam lam atang chuan thingtang rap tliak ri rap thawm a rawn chhuak zui nghal a. Thanhnuna te thian thum chu tumah inhrilh hriat nawn ngai loin an piah kawr kam lam chu an thlir zui nghal thup a. Mihring tawng bawrh bawrh thawmin a rawn zui nghal a. Chutianga mihring tawng thawm an hriat rual chuan an silai chuhin inring zetin thawm lo chhuahna lam chu an thlir zui nghal thap a. Hnimbuk an rawn set che nghal laih laih a, kawrteah chuan an rawn chhuak zui nghal zat a. Ding rawh u, Phulpui ram chhungah hian engti turin nge in rawn tei luh? Thanhnuna chuan a silai cheng kau sain, Kah nghal mai inring zet a tin chungin a rawn ti fiak chhuak thak a. An rin loh leh beisei loh lutukin a rawn thawng thut avang chuan chu mite pahnih chu an phu nasa kher mai. Ral kan ni lo e. Buk nuam sawi thuama sailo khua kan ni e. Kan nula hmeltha Hmingthanzami, Thanhnuna bula Hmingthanzami rawn ding chhuak a hmuh chuan a tawng lai chu a tawp chat a. Mak ti zetin a lo en nghal hauh a. Thanhnuna pawh chuan a silai chu dah thlain Hmingthanzami pawh i ral laka an chhan chhuah dan leh Halkha ho Halkha pawi ho laka do lain funpui an er mek thu te chu a hrilh nghal zung zung a. Eng eng emaw sawiin an titi zui nghal luam a, buk nuam khaw lam panin an inzui leh nghal dam dam a. Ni khat thil maia buk nuam khua ban hman ni hek lo le. Ni tlak hma deuh chuan hmun remchang tui awmna lai turah chuan riah buk chu an sual zui nghal vat a. Buk zan khat riahna lek tur an sual zawh chuan a thenin zan lama thing mu tur fawmin Hmingthanzami leh buk nuam khaw tlangval pakhat chuan eirawng an bawl nghal mawlh mawlh a. Thanhnuna erawh chu sa ther hlo, ram ar va hrit i lo zawngin buk thlang lam mualah chuan a liam zui ve nghal a. Buk atanga parual lo fing tur ang vela kal hman tihah chuan a thlang lam ngaw thelh tha zet atang chuan A hming pum ngei maiin a aw hriat thin a thinlung lalnu engtik lai pawha a rilru luh a thintu Lasi nula hmeltha Chawngthanpari aw ngei mai chuan a rawn ko ta tlat mai le. Chu aw ri chu Thanhnuna tan chuan a va han mawi chung chuang tak em. A aw ringawt a hriat pawhin a thinphu chu a rang nghal dup dup thei a. Chawngthanpari awri rawn chhuahna lam pan chuan Thanhnuna chu a kal nghal vat a. Ngaw chhung thingtlu luang chunga amah lo nuih var var chunga lo thu a hmuh chuan a thinphu te chu a rang zual sawt a. Hun rei tak a hmuh tawh loh, a beisei leh rin ngam loh lamah a tawng ta thut chuan a ti hamhaih lek lek zawk a. Chawngthanpari hmel tha lalnuin a bula kal tura a huina chu rang zeta chhang letin thingluang chungah chuan a per kai nghal nawlh a. Chawngthanpari se chet chuan thut hmun a rem ve nghal a, a sam thlifimin a chhem len siau siau te leh a heh vam hiam mai te. A nuih zawnga a ha a vawn thianghlim tluk zeta var thianghlim sar mai te chu a thlir nghal deuh deuh a. A rimtui zet mai te chuan a hnar a verh nghal zar a, ngai leh thlahlel tih hriat zetin tihnat hlau awm fahranin a kuah nghal vang vang a. Ka kal bosan rei che em? Ka u in tih tur pawimawhah hmun dangah min tir daih a, ka ngai lutuk che asin. Chawngthanpari chuan Thanhnuna kut pa hrak mai chu khal niap niap chungin a ti sap a. Kei pawn ka ngai che asin. Tawn tur i awm thei si lo a, ka beidawng hman thin asin. Nangmah hmuh tum hian vawi tam ka thiante bul atang hian ka kal hrang thin a. Engati nge i kal bo tur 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 thu te chu min hrilh lo a? Thanhnuna chuan a ti sap a. A hmelah chuan lungawi lohna hmel a lang chhuak zui nghal a. Ka tihpalh lutuk aw. Sawi lawk pawh awm loin min tir thut alawm mawle. Tun hnuah chuan hetiang hi a thleng nawn leh tawh ngai lo ang. Inthiam lo leh Thanhnuna thin tih ur hlau tak chungin a ti siam siam a. Rei fe ngai leh thlahlel taka an inkuah a, an inkawm hnu chuan chenna mual hran ta chu awm dun reng theih ni hek lo le. Ngai chung zelin mang tha an tih a ngai ta si. Thanhnuna chuan a hmangaih leh a thinlung lalnu engtikah mah run hmuna len dunpui theih loh tur kal liam mek chu a thlir vawng vawng a. Muangchanga tho chhuakin a piah kawr kam vela vahrit riak zawn pah a buk lam pan turin kal a siam zui ta nghal a. Kawr kam thing hnah te chu ni tla tur sen eng no nghalh mai chuan a chhun tle sep sep a. Reiloteah hreh hmel zetin kawl kilah chuan a her liam zui ta nghal a. Ni tlak rual chuan vahrit kai ri phurh thawm chuan Thanhnuna chu a zawl nu chawng Thanpari a suangtuahna ram atang chuan a hruai chhuak nghal vat a. Vahrit kaina ni ngeia a hriat kawrkam thingbuk hrui zamin a bawm lak lam chu a pan zui nghal chat a. Thawm dim takin a veh phei nghal them them a. A zar thlang lama vahrit pa lo fu vang chu uluk zetin a tin vang vang a, a kap zui nghal thuai a, vahrit pawh chu a vir thla nghal nawk nawk a, phur zetin a chhar nghal vat a, buk lam panin a kal zui nghal vat a. Buk a thlen meuh chuan unau hmel hei an tih hun ang vel hi a ni tawh a, Zanriah pawh ei mai theih turin an lo peih thlap tawh a. A va hrit kah chu phawrhin a thiante ho chuan an puah nghal zung zung a, an chhum zui nghal a. Va hrit sa hminah chuan han ei meuh chuan lenglen hun vel a ni tawh a. Naktuk hian inkhua hi kan ban hman tawh in ring em? Vaibel beng malh malh chungin Laikunga chuan zawh bik pawh nei hran loin a han ti a. Zing varṭianah kan chhuak a nih chuan zanriah bawp man tawkin kan thlen hman ka ring. Hmingthanzami chuan a lo ti vat a, eng eng emaw sawiin an titi luam hnuah chuan meipui an chheh chu vur thain an mu zui ta nghal a. Midang ho chu an muhil zui nghal vat a, Thanhnuna erawh a suangtuahna ramah chengin A tawn mang lamah tal a zawl nu Lasi nula hmel tha Chawngthanpari nena indi turin a muhil zui ve ta nghal a. Thanhnuna te ho chu zing khua a varah ni a rawn tlang sang meuh chuan buk nuam ram chhungah an lut thui tawh kher mai. Chutih lai erawh chuan Halkha pawih ho chu an pasal tha chuan chhuan vawr Taikula leh Thangchema hoin Rawlral a che a, an pasaltha thulhte a phuba la turin pasaltha 30 rual teh meuh mai nen cheng rang chawiin phulpui khaw lam panin an vang khawpui chhuahsanin an inzui kawi duah duah hlawm a. Phulpui khua thleng tur hian zan sarih zet karah riah a ngaih avangin zanriak faisanin an thawk chhuak rup mai le. Phulpui khaw ho lah ral do turin an inbuatsaih ve mek zel a, an karah hian eng thil tak thleng zel ang mawle. Ni pawh khawthlang lamah a inher liam mek zel a, ni suk chen awr bak a ni tawh lo ang tih turah chuan Thanhnuna te ho pawhin buk nuam khawlai an dai lut ve mek zel a. Thanhnuna te thian thum leh an khaw nula hmeltha Hmingthanzami bo ngaia an ngaih tawh. An khaw tha laiin an ram vela an zawn mek. Rawn inzui lut diah diah an hmuh meuh chuan mak ti lo fa reng an awm hauh lo. A thenin an lo chibai nak nak a, lo kuah nawk nawk tawk lah bo lo. Buk nuam khawngui ngiai chu hlim neiin a rawn thlak thleng leh ta. Ṭo ruah haw tur chu khawthlang lam kawl kil aṭanga rawn inṭan chhoin chhum dum chhah zet zet te chu a rawn inpang awl zial chho tup tup a. Thli ro ṭo ruah haw turin a rawn ken tel chu a thaw vuk vuk bawk a, naupang tual chai ho pawh Ṭo haw turin ṭam mek chu hlauin mahni in lamah an tlan haw dawr dawr hlawm a. Hmun ṭhenkhatah lah hmeichhe hoin an thing phurh kawt kaia an keuh te chu inchhung lamah an lo sem vulut ve hlawk hlawk bawk a. An buaina ti zual turin an fa la te deuh te lah chu ṭo haw tur rawn inzial thim chho mup mup leh khawdur karah kawl phe zawk zawk leh. Khawpui ri dur dur thin hlauin an lo tap ve bawk nen. Aw rawl vin fe fe a lo hrawk tuar tuar lah bo lo. Sial leh bawng vawk ho lah chu ṭo haw tur khaw dur leh thli thaw vuk vuk te chu hlauin chung thli leh ruah laka an tawm hulna tur zawngin an huang leh inhnuai hul belin a then an ngek rawng rawng a, a then lah an bu ruah ruah hlawm a. Chung ho thawm avang chuan phulpui khua chu a ri luih luih mai le. Tukṭhuan ei kham hlim chauh ni mah se, thim a zing emaw tih mai turin khawdur chuan nisa zawng zawng a hliah thim mup mai si a. Ṭo haw tur hlaua phulpui khua an insing sak mup mup lai chuan Halkha pawih ho an khua rawlrala rawn chet tum te erawh chu Chung ṭo haw tur khawdur inṭam vel te chuan chhete mahin a tibuai ve lo emaw tih mai turin Phulpui khawram chu an lo dai lut ve mek bawk a. An rilru chhungrila tumruhna leh mi lu lak chakna chuan an tum ram thleng thuai thuai thei turin a tur et et pawh a ni mahna le. Thanhnuna te thian thum pawh buk nuam khawtlangin an hnena cham rih tura an ngen tlat avang leh Hmingthanzami thla hualna a tel ngei tura an sawm tlat avangin ni hnih ngawt an cham hnuah let lehin buk nuam nena an inrina ramri lui an tih mai thin lui lian vak lo chu an kan mek a. Ṭo haw tur khaw dur mup mup avang chuan Tawmhulna tur zawngin ramri lui hrul vel chu an hrut kual thuak thuak a. Hnuna, he lamah hian aw, Laikunga chuan a rawn ti lang lang a. Thanhnuna leh Liankhama chu hmanhmawh zetin Laikunga awmna lamah chuan an kal zui nghal a. Tah hian i tawm rih phawt ang u. Ṭo thli leh ruah han do ngawt zawng dam loh te pawh a hlauhawm e. Laikunga chuan a lo ti vat a. Puk mihring pathum vel thawl taka awm theihna turah chuan an thu nghal far hlawm a. Ṭek rawn tlain ruah thimpui pawh chu a rawn sur nghal buan buan a. Ruah pawh a sur hnem tawh khai kher mai. Ban mai tum awm pawhin a khawsa hauh lo. Tah hian riak phawt mai ang u. Ruah lah hian ban mai a tum hmel si loh. Riah buk hran sual dawn ila kan khua lah hi heti hian i tlat mai si a. Thanhnuna chuan a han ti a, a thiante pahnih pawh chuan duh tih hriat takin an lu chu an lo buk khum nghauh nghauh a. Puk kil vela thing tang ro tui lianin a hnawl khawm te chu an dah khawm a. A theih ang angin zan riak turin an inbuatsaih ta sauh sauh a. An khua Halkha pawi pasal tha hoin rawlral a chet nan hman an tum a ni tih hre ngat se zawng. Thlamuang takin helai pukah hian an thu mai mai hauh lo ang le. Khaw chhan nan te chuan a thim a var pawh thlu loin a sur a sa hnuaiah pawh khaw lam panin an kal zawk ngei ang le. Mahse, mahse mihring tung chho a kal te hian hmalam hun hriat theihna nei hek lo le. Zing ni chhuak erawh a hma nia ṭo ruah a sur tih pawh awihawm loh khawpin a rawn ṭang ṭha leh kher mai le. Chu zing ni chhuak lawm chuan nungcha chi hrang hrang te chuan an awrawl an chhuah chiah chiah hlawm a. Thanhnuna erawhin zan lama a mang lamah Chawngthan parin hmanhmawh taka an khua pan tura a hrilhna avang chuan ngawi rengin a kal hmawk hmawk a. Phulpui khaw ho erawh muang leiah an awm emaw tiin a then lo lamah hnuh rawn chawr hmasa lawrin an liam hlawm a. A then lahin an lawmnute thing phurh tur an ek tur tur hlawm a. Ral an hnai tih reng tumahin an hre hauh lo. Mahni hnathawh tur theuh thawkin an hman hlel hle hlawm a. Ni pawh Vanlaizawla a kai vang tawh a, nula thingphur ho te pawhin an thingphurh chu kawt kaiah chuan an keuh ri thak thak hlawm a. Chutih lai chuan Halkha pawi pasal tha ho pawhin Taikula leh Thangchema hoin Phulpui khawdaiah engtia chu chet tur nge tih relin mi hmuh theih loh ber tur leh Phulpui khaw lan theihna laiah chuan an thu thap hlawm a. Taikula leh Thangchema chu inti hotu takin an tawng suam suam reng a, tumahin an pasal tha chhuan vawrte thu chu an hnial ngam lo. An khaw pasal tha thulhte a phuba la a, milu tam zawk hun tumin an chet chhuah hun tur chu nghakin an thu thap mai le. Tlai ni tlak rualin Thanhnuna te thian thum pawh chuan an lawina vang khawpui. Phulpui khua chu an rawn thleng ve hram a. Lalin lamah buk nuam khawlal sawi thuama thuchah chu thlenin an lut hmasa a. Chumi hnuah mahni in lam panin an ṭin darh zui nghal a. Thanhnuna rilruah chuan thil dang reng a awm thei lo. Chawngthanparin fimkhur la inring rengin awm rawh a tih chu a thinlungah a ri nawn tluk tluk a. A chungah eng thil pawh thleng dawn se mipa taka hmachhawn turin a rilru a siam nghal a. Lenghawn ar a rawn khuang thliai thliai a, tlangval nula rim ho pawh ṭinin Zawlbuk an pan khawm thliah thliah hlawm a. Thanhnuna te ṭhian thum erawh tlangval dang hoin Zawlbuk bawhbel an rawn bawh liam ve meuh chuan an mu fel diam tawh a. Midang tih harh hlau takin a rawn haw tlai ho pawhin thawm an dim tawh kher mai. Mahni mutna inthawlhin a thente phei chu an mu hnar nghal suk suk hlawm a. Zan a rei zel a, zan lama aw rawl chhuah thin nungcha ho pawhin an laikhum thleh nem belin an duh ber te bawp an kherh hman tawh te pawh a ni mahna. Thawm reng an chhuah peih tawh lo. Phulpui khua chu a thim deuh thap tawh a, Lalin atanga mei eng lo chhuak bak chu eng dang hmuh tur a awm tawh lo. Lalin lamah erawh a upa hote nen zu an zuk tih hriat takin a la eng pap thung a. Chu eng chu rawn chhuak lo phei se zawng hre ngai lo tan chuan khawram tawh emaw a tih theih hial ngei ang le. Zanlai ar a rawn khuang thliai thliai a, Phulpui khaw ho lah chuan ral a hnai tih hre loin ngaih tha takin an mu chiah chiah hlawm a. Zawlbuk tlangval ho pawh an hmu nghet tawh tih hriat takin an mu hnar suk suk hlawm a. A then lo tawngvai nawk nawk tawk lah bo lo. An khawdai lawkah ral an awm tih hre ngat sela zawng hetiang hian an mu hnar tluk tluk hauh lo ang le. Thanhnuna mutui lai chu kai thotu awm ang maiin a harh nghal kawk a, ngaihṭha lo zetin thawm a han ngaithla vang vang a. Mahse, Zawlbuk chhunga hnar thawm leh Lalin lama zu in ho thawm bak hriat tur a awm lo. Hranghrima hnar ri hi a bengchheng bik lutuk, min ti muhil thei lo. Hnar lian lutuk kek kuk hian tia phun nuah nuah chungin tlangval pakhat chu a tho ṭalh ṭalh a. Zung turin pawn lamah a chhuak zui nghal a. Thanhnuna chuan chu pa zung tur chu a thlir reng a, A ni teh tak e. Hnar ve ngai lo tan chuan a bengchheng bawk em a ni, a ti sap a, a then sak bawk a. Zanlai ar khuang chu vawi leh khatah a reh nghal duak a. Pasalṭha Thanhnuna chuan eng emaw tak a thlen ngei ringin a ngaih a ṭha lo kher mai. Tlangval pakhat zung mek chu a rawn ṭe chhuak ṭhawt a, ri thum deuh datin a zui nghal zat a. Chu bak thawm hriat zui tur a awm lo. Thanhnuna chu a tho nghal vat a, a silai eng emaw thlen tak thut a mahni in lam pan buai ngai lo a, Zawlbuka a dah that khiau chu a la nghal vat a. Chu pa ṭe thawm hria apiang chu an rawn thu chhuak nghal far bawk a. Thanhnuna chuan Laikunga hnenah chuan, Eng thil nge thleng kan thli thlai hmasa phawt ang a, midang hi tu mah thawm lo neih tir suh. Ral an nih rinna ka nei tlat. Eng pawh thleng se che chhuak nghal thei turin lo inring rawh u tiin a hrilh ru sar sar a. Zawlbuk bawhbel lam chu fimkhur takin a pan zui nghal a. Laikunga chuan midang ho chu a hrilh kual ve nghal zung zung a. An hriam neih ang ang an dah that te chu an phawi chhuak nghal sap sap hlawm a. Tumah inring lo reng an awm tawh lo. Thanhnuna chuan Zawlbuk kawt zawlah tlangval ruang lu pawh nei tawh lo a lo let reng a hmuh chuan an khua in run an tawk a ni tih hrethiam nghal maiin Ṭomir thla ral lam tawh chuan khawlai chu a chhun paw ruai a, fiah vak loin khua pawh a hmuh theih a. Zawlbuk piah lawk thla eng chhun ve lohna laia che zauh zauh a hmuh chuan Zawlbuk chu hual beh vek a ni tih hrethiam nghal thuaiin Zawlbuk chhungah chuan lut nghal vatin ralin min hual vek tawh. Mahse tumah hlat thla phang hlek suh u. Mahni duh dan danin tumah inchet chhuah ngawt loh tur. Laikunga leh Liankhama leh midang pangaiin min rawn zui ula. Midang zawng chu hriam lek thei tura inringsa in hetah hian lo awm ula. Silai puak thawm in hriat hunah in rawn che chhuak dawn nia. Engzat nge an nih kan hre lo a, fimkhur takin chet lak tur a ni. Ka sawi ang khan tumahin mahni thua chet thawh ngawt tur a ni lo. Kan thawm in hriat hunah erawh in tan a him tawh tih hriain huaisen takin Phulpui khaw tan in rawn pen chhuak dawn nia, Thanhnuna chuan a ti sap a. A thusawi chu zawi hle mah se hre lo an awm lo tih a hriat kher mai. Thanhnuna leh Laikunga leh Liankhama zui tur chuan tlangval panga an rawn pen chhuak ve nghal a. Zawlbuk char bang chu keu awngin an chhuak zui nghal a. He lamah hi chuan tun an chang peih dawn lo tih an hre tlat. A chhan pawh an inthiarna lam a nih bakah Sialinu chhu leh Hlingkhang hmun a nih bakah ko chhia a ni tlat. An va rawn chhuak harh ve mawle, an thianpa thawm khan a ti harh zo lo aniang a. Kan nghak rei ta mah mah a ni. Khawnge, Phulpui khaw ho hi kan kai tho teh ang. Thangchema te ho pawh hi thawm an va nei har ve. Taikula chuan a ti chhuak phawng a, Zawlbuk bang chu lei ṭhilin a vawm zui nghek a. Mahse, tumah an la rawn che chhuak chuang lo. Kan chang a ni tih an hria a ni ngei ang le. Kan hnung tawlh thuai a ṭha ang. Keini mi 20 lek hi zawng min chil hlum hneh khawp ang. Taikula bula thu chuan a rawn ti sur sur a, Phulpui khawmi dawi zep ho tho ula, keimah Taikula hi min han hmachhawn te che u. Min hlau em ni, in tlangval lu hi ka hawn mai dawn asin. Tumah chhan ngam in awm nang e. Taikula thinrim hlauh nei lo zeta a ang thawm chu Zawlbuk riak tlangval ho chuan hre lo fa an awm hauh lo. Chhang let chak viau mah se, Thanhnuna te ho zai an ngaih rih a ngai tlat si. Chutih lai chuan Thangchema te ho pawh an awm mai mai lo tih hriat zetin tuikhur veng lam veng hmawr atang chuan mang au thawm chu a rawn chhuak ruah ruah a. Chumi rual chuan in chu a rawn kang zui nghal hluah a, chutah zet zawng Zawlbuk tlangval ho chu an tawm hle hle thei ta der lo. Thanhnuna te ho zai ngai chi zia zang kan ni ta lo, tlangval pakhat chuan a rawn ti chhuak phawng a, a hriam nen chuan a tlan chhuak zui nghal a. Midang pali zetin an rawn zui chhuak ve nghal a, mahse an thil nghah theih lohna chuan khawvel eng an hmuh hun chhung a tih tawi phah ta. Zawlbuk bawhbel an bawh liam rual chuan silai a rawn puak nghal thuai a. Silai puah rual chuan Zawlbuk kawta ding chhuak hmasa ber chu a rak thawt a. Lei charah chuan a tlu khur nghal char char a. Midang pali te erawh an thianpa chan chhiat zia hriain Zawlbuk chhung lamah chuan an tawrh let rang kher mai. Taikula leh a hote chuan kal mai an la tum lo tih hriat zetin An silai kah ruah tawh chu an han thun leh sauh sauh a. Silai puak thawm leh inkang thawm hriain Zawlbuk kai ve lo. Pa ho leh pasal tha tam tak chuan an thil tawn chu hrethiamin mahni hriam neih ang theuh chuh chhuakin inkang awmna lam chu an pan khawm ve mek bawk a. Nunau leh tar chak lo deuh te chu mahni sahimna zawngin ramhnuai lam panin an tlan darh chum chum a. Zawlbuk kawta an mi thah lu chu Taikula chuan a chhawk hmawk a, a tlansan zui nghal a. A ṭhuihhruai te ho chuan zui nghalin dai an thlen meuh chuan an beisei loh thil a thleng ta tlat mai le. Thanhnuna te ho chuan Zawlbuk chu hel kualin dai lam aṭangin an rawn leh luh a. Taikula te ho rawn tlan thawm chu hriain dai hnimpik zingah chuan an biru nghal ṭhap a. A rawn tlan hmasa ber chu Thanhnuna chuan a sam zialah manin a dul thler duai khawpin a sat zui nghal a. Midang hoin an tum loh leh beisei miah loh an han tawng chu engtihna chang hre loin an ding thup ringawt a. Taikula chu rawn harh chhuak thutin, Naute u, bei rawh u. Lusei fate ho lu hian in sahmim kha hnawh puar rawh u, tih leh a silai chuh chu a rual nghal a. Midang ho pawh chuan thanhnuna lam hawi chuan an hriam an rawn lek nghal a. Mahse, Laikunga leh midang ho chuan silai an rawn hmet puak nghal thuai thuai a. Pawi pasal tha ho chu an ṭe thawt thawt a, an lir nghal tawp tawp a. Taikula chuan an chanin mai an chan pawh a tluk dawn lo tih hriain a sir lam hnim pik karah chuan a tlanchhe zui nghal a. Midang ho pawh chuan an zui nghal vat a. A hnuhnung ber a liam ve hma chuan Thanhnuna silai chu a puak thuai a. Chu pa chu a eu awr a, leidaiah chuan a tlu khur nghal char char a. Midang pasarih vel an tlan liam vek tawh avangin Thanhnuna chu a han kuk raih raih a. Thanhnuna kuk thawm an hriat rual chuan Zawlbuk lama awm ho chu an rawn tlan chhuak nghal ṭak ṭak hlawm a. An mitha ho lu chu laiin khaw chhung lamah an let zui nghal a. Inkang pawh chu an lo ṭhet milh duak tawh a, hetiang hi kan thil tawn chu a ni a. Zan thimah meichher nen han in um zui ngawt dawn ila, lu kan inhloh belh thil hlauhawm a ni a. Chuvangin khawvar nan hun a tam tawh lo bawk a, zing varṭianah kan um mai dawn nia. Eng chen mah an kal hman hauh lo ang. Tlangval te u, lungngai reng reng suh u. Valupa Thangzika chuan a rawn ti dap dap a. Phulpui khaw mipa ram tang rual, hmanrua nena an ding ther huang mai chu hmuhnawm tham leh khaw mipuite tan chuan thlamuanpui tham an tling reng a. Inkang bang leh bungraw seng hawi ngai ho chu an thiar sawn zung zung a. Chutih lai chuan lal leh a khawnbawl upa hote chu rorelin lalin lamah chuan an tawng charh charh hlawm a. Lalpa, kei ka duh dan chuan naktuk zing varṭianah kan pasal tha Thangzika leh Chhuahkhama ho hian hmun hniah inthen sela, hmun khatin Zawlbuk lam beitute kha um zui sela, midangin inhaltute kha um zui sela a tha lawng maw? Tlangval 30 vel ve ve hruai sela. Inngaihdan erawh ka hre hlei law, a rawn ti chhuak dap dap a. Lalteipa sawi kha kei pawn tha ka tih zawng tak a ni. Min rawn beitute hian hmun hnih atangin min rawn bei niin a lang ngei si a. Mahse, kan pasal tha Thanhnuna te thian ho zarah Zawlbuk lam beitute kha chuan lu sarih ngawt an inhloh a, a tlan chhuak ho lah kha mi pasarih vel bak an nih tawh hmel si lo a. A reng reng thuah, Khawi lam mi in nge maw keini khuate min han bei ngam le? Kan Lalpa thatna leh huaisen zarah lu kan inhloh khat viau asin maw? Upa pakhat chuan a rawn ti ban charh charh a. Thangzika leh Chhuahkhama chuan tlangval 30 hruai sela, kan upate thusawi ang khan zing varṭian a um zui sela a ṭha ang e. Tlangaupa nangmawng zangah kan thu ngaichanga Zawlbuk lama awm mek te hnenah chuan kan thu chu zuk thlen ta che. A tuibur hmuam pik puat puat chungin a han ti a. Tlangaupa pawh chu a liam zui nghal a. Arkhuan hmasa a rawn khuang thliai thliai a. Chutih mek lai chuan Zawlbuk lamah Thangzika leh Chhuahkhama hoin chet lak dan tur relin Phulpui khaw tha laite chu an thu ther fur hlawm a. Mi 30 kan thlan chhuah tur te hi an huaisen bik vang leh kan thlan chhuah loh te hi indawih zep bik vang a ni lo a. Khaw chhung vemhum tur leh inkang thawm that hna thawk tura beisei in ni a, tumah invui lo turah ka ngai. Mahni hna theuh thawkin mahni chan theuh zo tak leh phur taka thawk turin ka ngen che u ni. Thangzika chuan a han ti charh charh a. A aw te han thian te tein a sawi chhunzawm zel a. Tumah a thusawi ning hmel pu reng an awm lo. Kan kal a hun dawn ta, naute u. Zam loin kan tha laipuite pialral a siang lawi tir a, kan khua muangleia thu thin. Hlauthla bara min siamtu Halkha pawi ho hi dimna nei miah loin an khaw lama kir leh tur awm loin inchimih bar teh ang u. Lal Thawmvunga khua Phulpui khaw chhan nan chuan kan lu pawh kan hlauh ngam tur a ni. Thih leh ruam khatah dam leh tlang khatah kan ti a niang chu. Tiru le, Phulpui khaw tana nunna hlantu kan pasal tha te phuba lak nan khuanun thim thuneihna vai kiangin khawfing pawh a pawt chat ta e. I kal chhuak ang u le. Thawmvunga pasal tha te u, Thangzika chuan a han ti dap dap a, an haw haw hluah hluah a, Zawlbuk chu an chhuahsan zui ta nghal a. Kawtchhuan thlen chuan inthen darin Thangzika leh a hote leh mi 20 vel chuan Taikula leh a hote chu Taikula leh a hote liamna chu chhuiin an liam zui nghal a. Chhuahkhama leh a hote mi 20 vel bawk chuan Thangchema leh a hote hnu chu chhuiin Phulpui khaw hmar chhak lam an pan zui nghal a. Pawi ral um zuina a kal ve lo ho zawng chuan in kang bang chu hriatin a thenin in sakna tur chak laiin ram lamah an liam zui nghal hlawm a. An thawk tlem bik ang tih hlau ni awm hrim chuan mahni thawh tur theuh thawkin an buai kher mai. Thangzika chuan hma hruaiin Thanhnuna leh. Laikunga chuan an rawn dawl zui zat a. Hmanhmawh taka tlanchhia an ni bawk a, an hnu thup tum hek lo le. Chhui pawh an awlin an kal sawt kher mai. Luite pakhatah chuan Taikula leh a hote mi pasarih ngawt mai chu chawlin an inphih harh sung sung hlawm a. Taikula chu a vei nghut nghut a, a hmelah chuan a lungawi lo tih a hriat kher mai. Tu hmaah mah ka la tlan ngai lo. Phulpui Lusei hnam kan chhiah khua ni thin te lakah kan tlan hi chu ka tuar dai thei thai lo mai ka ti. Thulhtea phuba lak tuma kal ui dawih zawk ang maia meikhupa ka tlan hi ka va zak tak em. Kan tlan tawh tur a ni lo. Hetah hian lo changin ṭanhmun kan rem ang a, kan lo lam bun tur a ni. In ṭanhmun tur thlang fel ula, silai ka hmeh puah hma chuan tuman hmet puak suh ang che u, a ti khur khur a. A hote pawh chuan ṭanhmun siamin phulpui pasalṭha ho lo changin an thu ngawi nghal kar hlawm a. Tumah thawm chhuah ngam leh Taikula thu hnial ngam reng an awm hauh lo. Fehreh san hun vel a nih meuh chuan Thanhnuna te ho pawh an thleng tui tawh kher mai. Tlangdung pakhat chu tan tlangin luite tui fim tak luanna chu an pawh hlawl a. Chu tui chu a tam zawk chuan an dawt nghal khawlh khawlh a. Thanhnuna erawh eng emaw mawlh tlat tu a awm avang chuan thawm ngaithlain a mit leh a beng che te chu a chhi kar thung a. Chulai ngaw ngaw chhung leh kawr kam velah chuan thihna inthla a zar mek a ni tih hria ni awm takin nungcha te meuh pawn aw rawl chhuah ngam loin an reh ṭhiap hlawm a. Thanhnuna ngaihṭha lo hawi kual chuan an chhak kawr kama hnim che laih a hmuh chuan ral a hnai e, mahni sahimna tur ngaihtuah rawh u a ti ṭhawt a, a bula lungpui phenah chuan a bawk phei zui nghal a. Midang ho pawh chu mahni sahimna zawngin an phu nghal suau a, Chumi rual chuan silai a rawn puak nghal thuai a, Thanhnuna tep zinga pakhat chu a rak thawt a, tuiah chuan a tlu per nghal chuai a, silai dang a rawn puah chhunzawm nghal thuai thuai a. Insaseng fel hman lo ho chu an duh leh thlan ni miah loin pial ralah an ngam loh ngengmu tawngin an liam zui nghal a. Chulai kawr ruam chu silai puak inlawn un un thawm leh mihring na tuar rak thawm chuan a luah hneh kher mai. Thanhnuna te ho chuan han kap let thin mah se an pawi a tawk pha lo. Anni ho erawh silai rawn puah rualin na tuar thawmin a zui zel thung a. Thanhnuna chu a han hawi kual a, a thiante ruang let phung mai a hmuh chuan a thinrim kher mai. A inhum ruh ngawt ngawt a, an tan hmun kawr chep zet chu chhuahsan a chak kher mai. Mahse, a tawmna lungpui phen atanga chhuah chu mahni lu zuar a ni ngawt dawn tih a hre ve tlat si a, a rilru chu a buai kher mai. Hetianga an hup beh reng chuan rei an daih dawn lo tih a hre chiang nasa mai si a. An lo channa lai hi kawr chep lai leh khawkrawk lai a nih avangin Thangzika leh a hote tan chuan chet lak dan avang kher mai. Lungpui beh chhanin an bawk far hlawm a. Silai puak thawm chu a reh duak a. Chu chu Thanhnuna tan chuan hun rang ka chak a va ni chiang tehlul em. Thanhnuna chuan an chhak hnim pik kara silai zen hawlh muk a, hnim ti che laih laih a hmuh chuan a silai chu a hmet puak nghal thuai a. Chu pa chu a rak thawt a, a rawn hlum thla nghal tawp tawp a. Thanhnuna ngengmu tuar zo lo a, hmelma pa rawn let thla tawp tawp chu kawr kamah chuan a bawk khur nghal zawih zawih a. Heta tang hian min lo veng la, silai kha i lo hmet puak ringawt dawn nia. Khawnge kan luh chhuah law law ang e? Keimah Thanhnuna ka ni ngai e. Mi dawih zep ang maia ka bih ruk reng le. A a bula mi hnenah chuan a ti sap a. Thanhnuna chu fimkhur tak chung siin lungpui phen zauh zauh chungin hmelma ho awmna lamah chuan a kal zui nghal a. Thanhnuna kal rual chuan hmelma ho rilru lak pen nan a silai chu a kak puak thuai a. Silai puak thawm a reh rual chuan, Nangni thawmvunga khua leh tui teh u, ka thu hi lo ngai rawh u. In nunna kha in la hlut a, pial ralah famkhaw lawi in duh lo a nih chuan ka thianpa thulhte phuba ka lak theih nan Thanhnuna kha han theh chhuak ula, a lu ka lo la anga him dam takin in let leh thei ang. Ka thu anga in awm lo a nih chuan in thiante hnung zuiin pialral kawngka in kik ho ngei ang. Taikula chuan a rawn ti lauh lauh a. Tuman an chhang hauh lo. A reh in a reh tlawk tlawk a. A reh dan chu fanghmir thawm pawh a ri tluk tluk thei hial ta ve ang. Nangni mi dawih zep ho, min hmachhawn turin Thanhnuna chuan chakna a nei tawh lo em ni? Ngawi reng lo khan ka hmaah hian rawn chhuak ta che u. Ka aw rawlah i khur nghal der der em ni? Taikula chuan a rawn tih zawm leh zat a. Mahse, a beisei loh lam atangin chhana a dawng ta tlat mai le. Silai a rawn puak thuai a, a bul lawka ding pawi pasal tha pakhat chu a lir nghal hlawl a. Taikula meuh pawh a phu chiang kher mai. Silai rawn puahna lam chu a hawi let vat a, thingluang chunga thanhnun a lo ding vang a hmuh chuan, Naua, i rawn huang tau mah mah lo maw? Khawnge, kan sat chhum vek teh ang che tih leh thanhnuna lam pana tlan a rual nghal a. Lo kal ta che, keimah hi lawm thulhte a lu la a, ka sahmim nawh hnawh puartu. I cho mek Thangnuna chu tih leh a milu lak chem nen chuan Taikawla chu Taikula chu hmachhawn turin a insiam rem nghal a. Thangnuna hming a hriat rual chuan Taikula chu a ding nghal chawt a. A hma maiah tlangval la naupang lam en mai pawha zuam awm tak hmelpu chu ngun zetin a en nghal kalh a. A hmel en maiah chak leh huaisen hmel pu miah lo leh Mi bik nihna hmuh tur awm miah si lo. In a thianpa Thulhtea pasal tha hming thang a that mai thei chu mak a tiin a awih lo lek lek zawk a. Mahse thudik ngei a ni si. Nang hi maw Thanhnuna chu? I chem kha ka lu lak nan hian a rit ta lua em ni? Rawn lek chhuak ta che. Ka vun chhia hi a sit a sat pilh zo em lo en ang hmiang? Thanhnuna chet dan thlir hmasak tumin a lo nghak ta zawk a. A hmel enin zuam awm viau mah se pasal tha tih takah a fimkhur tlat. Thanhnuna chu a awmna thingluang atang chuan a tum thla nghal chhak a. Taikula lam pan chuan a kal chhat chhat a. Hlam thum vel an karah a tla ang tih turah chuan a ding nghal chat a. Taikula thangkamah chuan awh mai a tum bik tlat lo. Halkha pawi pasal tha la dam awm chhun mi paruk leh. Thangzika leh Laikunga leh midang ho chuan pasal tha pahnih inbei tur chu hmuh loh hlau fahranin an hriam dah hniamin an rawn ding nghal fur a. Taikula, hmeichhia leh tar chak lo zawk te lu la a, thang that hlawh thin hi maw i ni a? Mi pangai i hmachhawn dawn meuh chuan i tha teh khur ta em ni? Min hmachhawn hi chu pial ral kaina a ni asin. Pawi lu lak chak hian asin ka chem tum hi ka lo hum thin ni. Thanhnuna chuan a ti khar khar a. Thanhnu Thanhnuna chuan Taikula mitah tak chuan a en nghal kalh a. Taikula chuan a mi hmachhawn mek chu min a ran mai a ni lo tih a mitmeng atang chuan a hrethiam mai a. Mahse, Thanhnuna tawngkam chuan a thin butut a ti chhuak a, a fimkhurna a hlauh tir ta tlat mai. Nau chahai, i tawng tam ta mah mah a ni. I taksa atang khan i lu kha kan lak hran sak nghal teh ang che. Taikula chuan a ti vin nghal thawt a. Rak ruai ruai chungin a milu lak chem sei reng ruang chu lek kangin Thanhnuna lam panin a tlan phei ta nghal a. Chu tak chu Thanhnuna duhthusam a ni tlat. Taikula rawn tlan kawi phei zawk zawk chu mit khap lek lo a lo enin a chem chu a hum ruh ve sauh sauh thung a. Taikula chuan Thanhnuna lu chhawk hmawk tumin a chem chu a vei phei nghal fua a, mahse Thanhnuna chu a lo kun nghal vat a. A chhip sam chu a rawn chhawk nghal thawt nghe nghe a, Thanhnuna chu a inher nghal vat a. Taikula chuan a tum a thelh tih hriain a inher nghal vat a, Thanhnuna chu rawn bawh zui nghalin a dul zawnah chuan a vei nghal pawp a. Thanhnuna chu hnung lamah a tawlh dawr a, A dul vun rawn thip zawk atang chuan Taikula chem chuan a rawn thawi hlek a ni tih hriain dawh mai loa kut thlak a hun a ni tih hriain a insiam rem nghal thuai a. Thanhnuna insiam rem mek chu Taikula chuan hun pek tum lo zetin a rawn bawh chhunzawm nghal zat a. Taikulan tum bik pawh nei loa a rawn vai phei leh chu Thanhnuna chuan a maltha chat thawt khawpin a lo sat nghal thuai a. Taikula chu a ṭe nghal ṭhawt a, a ding pai nghal chawn chawn a. Taikula malpui kak duai aṭang chuan thisen a rawn bu nghal puat puat a. A hliam tawrh chu han en mai pawhin thihpui tham em chu ni lo mah se mi pangngai tan chuan han dinpui chi zia zang a ni lo. Mahse, Taikula hi pasal tha huaisen a ni tlat. A hliam atanga thisen rawn chhuak chu hrehawm pawhin a lang lo. A rawn ding ngil leh thuai a, a chem chu rawn lek chhuak lehin tlawm mai a tum lo tih hriat takin thinrim mitmeng sen rum chungin Thanhnuna chu a rawn bawh phei leh nghal a. Sa tumna lai bik em em pawh nei loin a milu lak chem sei reng ruang mai chu a rawn vai phei nghal buan buan a. A hliam tuar thinrim chuan khua hmu tawh loin rilru fim tak a pu thei tawh hek lo le. Thanhnuna lo rin lawk dan chiah a nih avangin a chem rawn vai chu awlsam zetin a lo bum a. Amah a tlan pelh rual chuan Thanhnuna chu ṭe ṭhawtin Taikula nghawngah chuan a sat zui nghal bur a. Taikula lut chu a taksa atang chuan a per hrang nghal nawlh a, a nghawng atang chuan thisen rawn chik chhuakin a ṭhing ṭhi rawp a, leidaiah chuan bawk thlawpin a khur nghal char char a. Kumkhua a hring mi anga he khawvel rawn rap leh tawh ngai lo turin pialral kawngka kik turin pialral lam lian chu a zawh ta nghal a. Pawi pasal tha la dam chhun ho chuan tuma hneh theih loh tur leh chak bera an ngaih, an innghahna leh an chhuan vawr ber. Lusei tlangvalin awlsam zeta a that mai chu mak an tiin Thanhnuna chu hlau tih hriat zetin an en kar hlawm a. Min thah a, ka lu lak tumin an lawmi in rawn kal. Min rawn hmachhawn ta che u. Ka lu lak tuma rawn kal ve lem si. Tum ber pawh hawn lo a, mahni khaw lam pan ngawt te chu a dik nang. Pawi ho chu a en kual nghal a, an hmaah chuan a ding kak teu mai a. Mahse, tumah hmachhawn ngam an awm hauh lo. Tlawm zawk leh dawih zawk tih hriat takin an meng khup dui hlawm a, tumah ṭik ti ngam pawh an awm hauh lo. Hnuna a tawk tawh rih e. Laikung an silai leh hriam ken kho kha laksak rawh. Valupa Thangzika chuan a rawn ti dap dap a. Laikunga leh midang ho chu hmelma te hriam laksak tum chuan an che nghal vat a. Mahse pawi ho chuan an hun tha neih chu bawhpelh mai an tum bik hauh lo. Han inmantir ngawt dawn se salah mi hmuhsit bak an chan tur a ni dawn lo tih hriain Laikunga te zinga pakhatin pawi ho zinga a palian ber silai a laksak rual chuan chu pa chuan a chempui chu thuh thutin a silai laksak tu sah tumin a zak a kau nghal a. Mahse a tum ram a thlen hmain silai a rawn puak nghal thuai a. Chu pa chu a eu zawk a, rak thawt chungin leiah chuan hreh zetin a tlu khur nghal dar dar a. Silai rik rual chuan midang panga lai mai pawh chu ka him thei mial mahna tih ni awm hrimin an theih anga rang leh chakin an hma zawn kawr ruam lam panin an tlan chhe nghal thut a. An rak thla nghal chul bawk a, chu an rak thawm chu silai puak riin a zawm nghal zat a. Mahse, tu pawimah a tawk pha lem lo a ni mahna, an tlan liam zui duak a, tlan rawh se. Kan thlang lawkah khuan kawr hi a kam tawn tawn kham a ni a, kawr hi lengkir sang zetin a lo dang chat a, a kal khan an hmu thiam lo tawp ang. An mangang hi kawr kam kham bul thut a saphai pukah khan an lut mai ang. Chumi hunah chuan kan chap char tawh mai dawn nia, Thangzika chuan a rawn ti dap dap a. Muangchangin pawi ho tlan liamna lamah chuan an tlan liam zui ve ta nghal a. Reiloteah Thangzika kham pang sawina lai chu an thleng nghal thuai a. Thanhnuna leh Laikunga te thian dun chuan hma hruaiin fimkhur zetin mit leh beng chhiran chungin an zawh chhunzawm zel a. Kawr dam diai lo dang lo dang chattu lengkir sang zet mai a hre ngai lo tan phei chuan hel ngaihna awm lo tur chu an thleng thla nghal der a. Puk lamah an kal a nih ngei dawn hi maw? Khawnge inchimih bar law law teh ang? Thangzika chuan a rawn ti thum hak a. Puk awmna lam pan chuan an kal zui ta nghal a. Tumah tawng zai chhat thei reng an awm lo. Puk chhung ram mite chenna thin ni awm tak, thim ruih leh thang huam huam mai chu Dai lut chhunzawm nghal turin an inbuatsaih zui nghal zat a. Meichher tur Ronald ro chu an phel sin zung zung a, chhikaiin puk chhungah chuan an lut zui nghal a. Tui far ri kauh kauh leh eng emaw changa bak rawn thlawk chhuak ri leh sazu chik thawm bak hriat tur dang a awm lo. Puk chhung chu hlam thum vel harsa zeta an luh hnu chuan a lo eng deuh huau a, meichher eng chuan an han en kual thuak thuak a. Chulai hmunah chuan puk chu hmun thum laiah a lo kaw peng thluah hlawm a, he puk hi tumah lut kan la awm lo a, chuvangin kan inthen darh anga Laikunga hoin mi pariat velin puk kaw chhak ber khi in zawh ang a. Thanhnuna hoin mi pariat bawkin puk chhim lam in zawh thung anga a bak zawngin min zawn zui ula. Fimkhur tak leh huaisen takin eng thil pawh hmachhawn thei turin inbuatsaih ula. Helai hmunah hian kan inhmukhawm leh dawn nia, Thangzika chuan a han ti dam thlap a. Mahni kalna tur lam theuh pan chuan an liam nghal sang sang hlawm a. An puk kaw peng zawh tur theuh zawhin an liam nghal duak a, tumah bengchheng nga thawm chhuah ngam reng an awm lo. Fimkhur zetin meichher eng dul raih karah chuan hma lam panin an inzui diah diah hlawm a. An luhna puk kaw peng hi mihring leng tawk vel chauh a lian a nih tawh avangin fimkhur pawh a ngai kher mai. An mi um zui mek te hian silai an nei a ni tih an hei hauh si lo. Tuibur hmuam dah awm vel puk an zawh hnu chuan puk kua chu tlemin a lo lian hret hret a. Eng emaw changa puk chhungril lam atanga bak a rawn thlawk chhuak leh zauh thin chuan Thanhnuna pawh a hma aia nasa in a fimkhur tir a. Heng Halkha pawi ho hian an lo lawm bun a nih vaih chuan Ngenmu dawn hmasa ber tur chu amah a nih zia a hre chiang kher mai. Puk chu an lut ril tial tial a, thawk pawh a harsa telh telh a, mahse puk erawh a zau telh telh thung. Reimawi tawk an kal hnu chuan thir leh lung inkhak ri tih hriat zet chu an hma lam meichher en phak loh chinah chuan a rawn ri chhuak bal a. Chumi rual chiah chuan Thanhnuna chu bawk nghal thlawpin, Bawk vek rawh u, a ti zui nghal tuar a. A thiante ho pawh chu meichher peih darh chuai chuai pahin an bawk phek nghal thlawp a. Chumi rual chuan silai a rawn puak nghal thuai a. Bak an rawn thlawk chhuak nghal chum chum bawk a. Silai ri chu puk chhungah chuan a thang khawk nghal rawih rawih bawk a. Silai rawn rikna lam hawi chuan tin pawh tin tawh hran loin Thanhnuna chuan a silai chu a kap puak ve nghal dur a. Mihring na tuar ṭe thawt ṭhawmin a rawn zui nghal zat a. Mahse, silai ri a reh fel rual chuan mihring na thuar rum ri pawh chu a reh zui ve nghal a. Chulai puk chhung chu a rehin a reh nghal tlawk tlawk a. Thawm ngaichanga rei fe an ngawih thap hnu chuan Thanhnuna chuan an meichher paih la de va va chu chhem alh lehin an hma lam chu fimkhur zetin a milu lak chem nen chuan a pan zui nghal a. Amah chauh a nih dawn hi. Puk kaw tawp a ni tawh ti chungin puk bang vel chu a han enkual dan dan a. An mithah pa luvun chu hikin puk pawn lam chu an pan zui nghal a. Puk pawn an thlen chuan Valupa Thangzika leh Laikunga leh midang ho chu an lo thu thap hlawm a. Khalah Thanhnun inhliam in awm em lo maw? Enge thil awmzia tiin Thangzika chuan a lo zawt nghal vat a. Awm lem lo e, kan vanneihna ni te pawh a ni ania nge. Khuanun kan chungah zah a la ngai ania nge. Nui tha chungin Thanhnuna chuan a han ti phawt a. An thil tawn dan chanchin chu a sawi nghal zung zung a. Chu, midang pali kha khawiah nge an awm tak ang? Thla an nei a nih loh chuan heng lai kham ho hi hmanhmawh thilah phei chuan han hel mai mai chi a ni hleinem. Thangzika bawk chuan hawi kual ruai ruai chungin a rawn ti sup a. Tuman an chhan lem lo avangin puk awmna kawr kam vel chu ngawi rengin a han bih zui nghal thuak thuak a. Mahse, mihring hnu hma engmah hmuh tur phei chu a awm lem chuang hlei lo a. I kirsan rih phawt mai teh ang u. Hlawhtling pawh kan hlawhtling khat viau tawh alawm, a ti zui leh nghal a. Tumah phun nawi hran loin Phulpui khaw lam pan chuan an inzui nghal dam dam a. Phulpui khuain beih an tawh atang chuan kar a liam ve tawh a. Thanhnuna leh Halkha pawi pasal tha rorum Mite hlauh rawn Taikula inbeih dan leh Thanhnuna huaisen zia chu Phulpui khawtlang titi ber a ni a. Thanhnuna hming pawh a tih that belh nasa kher mai. An rin ang leh beisei anga Halkha pawi ho an rawn lang leh tak mai loh avangin Phulpui khua pawhin nunphung pangngai an zawh chho tan leh mek tawh a. Mahse, Thangchema leh a hote an tlan chhuah avang erawh chuan ngawih bosana ngaihngam taka awmna chi a ni hauh lo thung. A aia nasawk nasa zawkin an rawn bei leh ngeiin an ring a. Ralven buk pawh an thawm tha sauh sauh thung a. Mahni hna tul erawh thawh an bansan chuang lo. Hnuna kan lal leh upa hote hian eng ro tak rel ang mawle? Halkha ho an rawn let leh hma hian chet thawh vat a, an rawn lan hun nghak lo a, an khua han halsak a ni ka duh ni. Chuti lo zawng thin thiin kan muhil thei dawn hlem hleinem mawle? Laikunga chuan a vaibel pak khuk talh talh pah chuan a han ti a. A ni ngawt mai. An pasal that chhuan vawr Taikula leh Thulhtea kan thahsak avang hian Thanghlianga thinrimin inhrosak nana hman mai hlauin kan Lusei khaw tam tak chuan thlang lam an nawr zel a ni awm e. Hetianga tiau lui kan kan tawh hnu pawha muangleia min mut tir thei tlat lo tu hi kei pawhin an khua sawi tur awm tawh lo tawp tura han chin hrep mai hi asin ka chak ni, Thanhnuna chuan a lo ti ve chuar chuar a. A rin loh leh beisei loh deuha Thanhnuna'n a rawn chhan tak duah avang chuan Laikunga chu a khi vei suk a. Zanin leng hawn ar a khuan meuh chuan kan lalte thu vuak thluk dan pawh kan hre thei tawh ngei ang. Titeh, hetia zantin deuh thaw naupang awm tual mai chhem kila tlangvala pawmpa han awm ziah zawng a ni ber lo e. Lengi run kaina tur i han zawng ve teh ang, Laikunga chuan a lo ti ve leh vat a. Lalveng lampanga upa do thiaua fanu rim tur chuan an inzui nghal hnak hnak a. Kha, nangni thian dun teh tlat chu. Khawi lam thlichhia in nge rawn chhem lut teh nawlh che u a? Saum dil din taka kawngka bula in din reng ni, lo lut ula a rem lai laiah khan lo thu teh un. Upa do thiaua fanu Tluangpui chuan a lo ti vat a. Nula fel leh hmeltha mite sawi hat tham tling ve ta chu inleng pawh a lo ngah na ngiang mai. A remna lai apiangah an fu emaw tih mai tur chuan an ther fur hlawm a. A, khawi lam thlichhia lem mahin min chhem hlei law. Nula hmeltha leh mite suangtuahna luah bertu, kan phulpui khua ti hming thatu, Kan khaw nula chhuan vawr hip hi a lo na viau dawn a nih hi maw? tih pahin tuium hmun bul mei engin a chhun phak loh chinah chuan thut hmun an rem ve nghal vat a. Titi phungleng pangai vawrin an ri mam mam a, a chang leh an han nui ho leh dar dar thin. Tluangpui lahin a inlengte vai bel tih kaisakin a sem kual dan dan reng bawk a. Chutianga an rik mam mam lai chuan, Kha, kan pasal tha Thanhnuna chu duh loh rai an sawi ang maiin i thuih i thut ngawih reng ni. Upain sa leh ral hma zam ngai miah lo hi nula hmeltha hmaah chuan an zam fo e an tia. Nang pawh kan nula Phulpui khawtlang mawitu hmaah hian i zam ta mai em ni? Tlangval pakhat chuan a rawn ti lang lang a. Midang ho pawh chuan an rawn tui hnih ve tliar tliar hlawm a. Thanhnuna leh Taikula inbeih dan te chu thenkhat te chuan an lo sawi zui nghal bawrh bawrh a. Chutianga a chanchin ringawt an khukpui tak hluaiah chuan Thanhnuna chuan nuam lo a ti ru kher mai. A thianpa lah chu zupui a rui ta emaw tih mai turin a phur ber berah la tang zui leh nghal a. Thanhnuna chuan Laikunga pawh chu a ngei lek lek hial a ni. Ka thiana hi zawng, Halkha ho lal leh pasal tha, tu hmaah mah la tlawm ngai lo. A huaisenna leh themthiamna, khawtawr khawtin nghawr nghing khawpa an sawi mihrang Thanghlianga pawh hi a lakah eng a nih bik ka ring nek lo e. Laikunga chuan a thianpa chu chhuang tih hriat zet hian a rawn ti a. An luh tir atanga ngawi reng a lo thu hrang hrim a ngaihdan erawh ni loin chutiang taka Thanhnuna an fak rawn chiam chu a run tawk a tling kher mai. Chutia han fak chiam tur em ni ni ngai? Tih tak emah chuan Thanhnuna ang hian an ni thahna leh hmachhawnna hun tha chu nei ve ngat ila zawng. An lu hi ka khai lo a takah an sawi ang em em a, mi huaisen leh chak inbeih thiam chu an ni lo tih hriat reng alawm. Ani Thanhnuna mai mai pawhin an lu a la thei chu nia. Ring leng lawng chuan a rawn ti ta phiar phiar mai a. Midang ho chu an lo ngawi zui nghal thap a. Thanhnuna te thian dun chuan engtin nge an chhan dawn tih an ngaichang a ni deuh ber awm e. Mahse, Thanhnuna te thian dun erawhin chhan tlakah an ngai loin nula rimna a intihbuai chu an thil duh lo tawp a nih avangin ngawih an chuh tlat thung a. Thanhnuna te berin an chhan duh tlat lo avang chuan Tluangpui chuan hrehawm an ti ang tih hlauin titi dang a lo vawrh leh thuai a. An ri zui nghal nak nak a. Chutianga eng eng emaw sawi a, an rik mam mam lai chuan Thanhnuna te thian dun pawh chu ngawi rengin an chhuak ru zal zal a. Pawn an thlen rual chuan kan thang chapo a hi chu aw. Ka insum theihna hian a tlin lo deuh thin teh e. Amah mi tha fa phei ni lo se zawng. A hnung zang hi lei vuak rik dup dup nan ka hmang tawh ang mawle. Laikunga chuan a ti chhuak nghal bawrh bawrh a. Thanhnunah erawhin engmah a chhang lem loin a thianpa chu Zawlbuk lam panin a zui ve zel a. Zawlbuk an thlen dawn chuan tlangaupa chu Zawlbuk atang chuan a rawn inchhir phei nawk nawk a. Aw khaih! Enga ti khut khut nge ni ngai, i va hmanhmawh hmel em em ve? Laikunga chuan a lo ti vat a. Hmanhmawh lah lo ve. Zawlbuk kawta inchawi lung dah hi lo mawle. Zawlbuk ka lawi luh emaw ka chhuahsan lam tal hian ka inchhuih ziah leh nghal a. A engvang teh reng nge ni? Kha, in va rawn ṭin hma ve. In nula rimin mitmei a hmuh ṭha vak lo che u em ni? Ṭhen ṭha chung chuan tlangaupa chuan a lo ti ve vat a. Ni lah lo ve, keini ṭhian dun hi zawngin nula han lem kual vel ai hi chuan naupang awm tual mai chhem han ai te hi kan thlahlel zawk a. A han rem tawh hi chuan Zawlbuk lam bak hi pan tur chuang kan hre tawh meuh lo a ni, Laikunga chuan a lo ti ve vat a. Thil dang sawi zui tawh lem loin Zawlbuk lam chuan pan zan zui ta nghal a. Nangni thian dun chu in rawn in va rawn law lut hma ve. Haw teh u, mei engah hian han thu ula, kan lal leh upa te kam chhuak kan lo hrilh teh ang che u. Val upa Thangzika chuan a lo ti vat a. Thut hmun an han rem fel hnu chuan, Hei, kan lal leh upa te chuan rawl ral a che chhuak a, Halkha khaw lama ram mu turin keini pathum leh Liankhama bakah hian midang sawm vel nen Halkha hlal Thanghnianga khaw lamah min tir dawn ni awm takin tlangau pa khan min hrilh a. Nangni pawhin lo inbuatsaih deuh a tha ang e. Thangzika bawk chuan tiin thukam a han keu a. Midang lo awm ve te nen chuan chu thu chuan han phulpui nghal hlut a. Tlangval dang nula rim an rawn lawr tak tiam tiam avangin keini pawh kan ṭin ve phawt ang e. Khang ka thusawi ho kha Lalka atanga inhriat hma chuan lo zep rih tlat ula. Tin, midang ho pawh khan in lo zep rih hram hram a tha ang. Lalin lamah Lalin min ko thuaiin ka ring, Thangzika bawk chuan a rawn ti a. An chhanna pawh nghak tawh lem chuang lo chuan Zawlbuk bawhbel chu a bawh liam zui nghal a. Zing ni chhuak lawmin Phulpui khawdaiah te chuan sava te chu an chiar nak nak a. Chutih laiin vawk no hruai chawngen ngek thawm leh Nu ho zing buh deng thawm ri tlak tlak te leh naupang ho tual chai ri chel chul te chuan Phulpui in zathum nufa khua chu a ti lun laih laih kher mai. Thanhnuna, Laikunga leh Liankhama te pawh chu an lalpa kohna avang chuan lalin lam panin an inzui chho diah diah a. Hriat lawk sa riak ruak mah ni se, Lalin meuh han chuan kai hi kei ka hu phurh thin teh e, Laikunga chuan a ti a. Thanhnuna leh Liankhama te erawh ngawi rengin an kal mawp mawp thung a. Lalin an thlen chuan Valupa pathum, Thangzika leh Chhuahkhama, Hranghleia te bakah Hranghrima leh midang pathum te chu Lalchhuatpuiah chuan an lo thu kual thap hlawm a. Kha, in rawn thleng thei maw? Thut hmun te kha han rem ula, kan thupuiah kan lut nghal dawn nia, tiin Lal Thawmvunga chuan a lo be nghal luam a. A chet phung leh awm danah chuan an thil lo rel tawhah chuan a phur tih a hriat kher mai. Thanhnuna te pathum pawh chu Valupa Thangzika bulah chuan an thu nghal thap a. In lo hriat thawi tawh tho chu ka ring nain keimah ngeiin ka pasal tha te hi han hriat tir che u ka duh avangin zingkar karah ka han ko khawm ta chuk chuk che u a ni a. Tia bul tanin Lal chuan a tuibur hmuam chu chhuat dap awng karah chuan a pik puat a. Hei kan hriat angin muang leia kan thut laiin kan halkha pawi ho nghal lutuk leh huamhawp lutuk hi chuan min nek chep zel chu nia. Kan pi leh pu te khan Tiau lui kan ngai khawpin thlang an rawn tlak phah tawh bawk a. Chutah la duh tawk mai loin Tiau lui thlang lamah pawh chhiah khawnin an duh duh khua an rawn halin kan la kan lu sei pui te mi tam tak salah an rawn man hmiah hmiah a. Chung an duhamna chuan chin lem nei loin huang an rawn zauh zel chu a ni a. Keini khua ngei pawhin tlema tlemah kut kan tuar lo chauh chu a ni a, ka pasal tha mi huaisen tak tak te awm lo phei ulang chuan ka khua pawh mei vapah a chang tawh ngei ang. Hetiang hi kan dinhmun a nih tak avangin leh Thanghlianga pasal tha khual kai meuh khawpa huaisen pahnih Thulhtea leh Taikula bakah milu 20 chuang zet chu Ka pasal tha ten in lo khai sak ve bawk nen. Kei leh ka upa te chuan Thanghlianga pasal tha te an rawn chet a, min rawn run hma hian anmahni tih ral tit nan leh Lusei hnam hi an duh anga an hnuaia kun tur kan nih loh zia leh Lusei lalte zingah amah do ngam kan awm a ni tih lantir nan Halka khua Thanghlianga lalna hmunah khian rawlral a chet ni se tiin kan rel a. Chumi atan chuan mi sawm kan thlang chhuak che u a, Thangzika leh Chhuahkhama hian an ho che u anga naktuk lama liam nghal mai thei turin lo inbuatsaih ula a tha ang e. Hranghleia erawh eng emaw tawh thut thei a nih avangin khaw lamah lo awm ta mai se tiin an thu keuh thluk dan chu a hrilh dap dap a. Lalpa, tun hun hi rawlrala chet hun tak chu a ni reng a ni. Min rawn bei a, min rawn run hun nghah ngawt chi a ni tawh lo a ni. Kan lal fing leh tha nge nge zawngin a khua leh tui tana thil tha relna kawngah a tlai ngai lo e. Thangzika chuan a rawn ti vei dap dap a. Thangzika tawngkam avang chuan Lalpa pawh chu a khi vei vur vur reuh a. Kan hmanhmawh viau em phei chu ka hre hlei lo. Mahse, kan chet chhuah vat hi a ngai a hriatna ka nei tlat a tin a ni. Kan kum te hi la tam lo ta deuh sela zawng. Ka hoin halkha ho lu chu kan khai nawlh nawlh mai tur hi niin. Mahse, hei Valupa leh kan pasal tha te in awm a, inhlawhchham lo turah in ngai ila. Silai mu leh zen lah chu ka ngah lai tak a lo ni vei nen. Ti suah suah chungin a silai mu den mum sa leh zen chu a pasal tha te chu a pai diat diat hlawm a. Naktuk maia chhuak tur i ni tawh mai si a, silai hlo leh a mu indeng ngah hman lo ang e. In han kalna turah chuan han fimkhur ulangin tumah in lu hlauh loh hram in tum aniang chu. Tin, a theih hram chuan tar chak lo leh hmeichhe awm nem leh nunau ho lakah chuan inhriam han lek lo ula. Chuti a nih rual chuan ral lu a tam thei ang ber an hawn intum dawn nia, tia chah lawm lawm chungin Lalnu Zufang rawn chhawp chu an hawp tliar tliar a. Eng eng emaw sawia rei fe an awm hnu chuan tukthuan ei turin an ṭin darh ta sawng sawng hlawm a. Chu, Mama, Lal chuan a tir mauh mai si che u a maw? Thanghlianga khi a pasal tha ho te ai mah khian a tawh kherin an sawi a nia. In inhmachhawn hlo a nih chuan fimkhur takin chet lak tur a ni ngai a nia. Mihring hi chu kan thinrim lai ber hi kan fimkhur ngaih lai ber hun a ni a. Khua nun zah a ngai anga dam takin in rawn kir leh em ang chu maw? Thanhnuna pa chuan chaw thial pawng ṭal ṭal chung chuan a han ti a. Ka pa, hlauthawng mah ta che. Mama te chu a ngaihtuah ngawm ngai hleihnem, U Mam. A theih hram chuan them tleng tur. Rawchang min lo hawn rawh aw, a nau Zathangpui chuan a rawn ti a. Nang lah hi, chutiang in chah chi pawh a nih loh chu. Ral ramah chutiang buaipuina hun pawh va awm suh. Tiin Thanhnuna nu chuan. A fanu chu a lo khak vat a. Mama, miin i chanchin hi an sawi nasa mai a. Tunah phei chuan kan khaw tlangvalte zingah hian nang tluka mi fette fak rawn leh zah der hi an awm lo tih ka hria a. Kan lal meuh pawhin a chhuan em em i nia. Mahse, heng avang hian chapo mai lo la. Mahni aia chanchhe zawkte hmuhsit nan hmang lo la. Mi chanhaite leh mi chhe zawkte dawmkan nan hmang la. Tin, in ram mutna turah pawh mite aia huamhapah tang lo la. I thianten ral lu an hawnna tur a nih dawn chuan nang chuan i rawn hawn lo zawk mai dawn nia. Thiante leh val upate thu hnial pung pung te hi chin loh tawp tur a ni. Thihna ruamah pawh ni se thiante phatsana tlanchhe pawlah tan loh hram tum tur a ni a. Upain thih leh ruam khatah dam leh tlang khatah an lo tih thin kha i vawng reng dawn nia tiin Thanhnuna pa chuan a fapa chu a phak ang tawk chuan a zilh malh malh a. Thanhnuna erawh a ngawi reng a, chaw a bar zung zung a, a kham thuai thung a. Mahse a pa zilhna erawh a thinlungah a vawng reng thung si. Zing Varṭianah chuan Phulpui khaw kawt chhuahah chuan Thanhnuna te ho chu an ding ther far hlawm a. Hei le, rawlrala che turin kan chhuak dawn chu a ni a. Sa therhlo i lo kapin silai hmeh puah mai mai loh tur a ni ang a. Tul fe ah lo chuan kan ngeng mu kan seng mai mai tur a ni lo ang. Halkha pawi Thanghlianga khua hi Tiau atanga ni hnih kal vela hla awm a awm a ni a. Chutiang a nih chuan kan khua atang hian ni nga leh zan nga velah kan thleng thei dawn a nih chu. Chutiang a nih avang chuan muangchang loin kan tum ram chu kan pan char char ang a. Kawng lakah pawh khaw dang kan tlawh kawi tur a ni lo ang, Thangzika chuan a han ti a. Thil dang eng eng emaw an sawi hnu chuan Phulpui khaw pasal tha rual ho chu Lusei hnam ti ral ṭi a mi tam tak pawi sawi lo pial ral a tir liam a. An Lusei pui Salamana se chhun hial te pawh a chhun a, Lusei hnam laka nunrawnna lantirtu Thanghlianga tukdawl tur chuan an inzui chhuak ta dam dam a, an thil tumah hian hlawhtling thei tak ang mawle. Phulpui khua an chhuahsan atanga ni thumni Behliang mun hun awm velah chuan Tiaului chu an pawh ta hlawl mai a. Tiaului kamah chuan dingin an piah lawk pawh i ram lo ni tawh mai chu an thlir thap a. Awle, hei Tiau lui chu kan thleng ta chu nia. Zanin chu helai kan chhak ruamah hian riah buk sual ta mai ila. Tiau lui hi chu naktuk varṭianah kan kai chauh dawn nia. Thanhnun, nangin vahrit i lo vawm thlak tur te han zawng la. Midang ho zawngin buk kan lo sual dawn nia. Thangzika chuan a han ti zung zung a. Tumah an tih tur hrilh nawn ngai loin an phu nghal suau suau a. Thanhnuna pawh chuan a silai chu dah thain a fei nen chuan luikawr dung chu a chhuk zawh ta ngawt a. Ni tla turin Tiau lui kama thingkung sang deuh hnah a chhun tlet ser ser chu Thanhnuna chuan ngawi rengin a thlir dauh dauh a. A thinlung lalnu Chawngthanpari suangtuah neuh neuh chungin Thlanvawng par a bul mai a mi chu changin thingse kung thankin tawh kak karah chuan a thu vang a. Chawngthan par hi a reh ta hmaih hmiah mai chu mak a ti rilru tawh kher mai. Buk nuam khua atanga an let a, ramhnuaia a intawn bak kha a mumang lamah tak ngial pawh a rawn lar leh tawh tlat lo. A mitthla ah chuan Chawngthan par hi chu rawn lang zut zutin Amah ngheng chial a thu a, a mitmeng mawi tak maiin thlahlel tih hriat taka a melh thin lai te, a rim zanpa rimtui ang maia rimtui te chu hriat leh hmuh a chak tawh zia amah chauha awm hran atang chuan hrefiah uar uarin a inhria a. A ngaihzia leh a thlakhlelh zia hi a hre lo nge ni zawk ang le? Nge nia, Tantlang lasi te tual chaina atang hian an awmna hi a hla ta lutuk zawk em ni ang? Lasi nula hmeltha leh thianghlim a thinlung lalnu Chawngthanpari a suangtuahna a kawm melh melh lai chuan a thlang lam thlanvawng kung hnuaia thingtlang thingtang tliak ri rap thawm chuan Thanhnuna chu A ti harh chhuak chiang ngei mai. Thawm awmna lam hawi chuan a mit chu uluk zetin a han len kual nghal ruai a. Thlanvawng par thlamuang fahrana sakhi patuai ki kheh tan tirin a lo chhar zauh zauh chu a zuk hmu chiang ngang mai. A awmna atang chuan hlam hnih bakin an inhlat hauh lo ang le. A fei chu uluk leh fimkhur zetin a han lek kawh va a. Chutah rang zetin sakhi lam hawi zawng chuan a khawh ding nghal zawk a. A tum a thelh lo tih hriat zetin sakhi pawh chu hawuk that a, a piah deuh lungpui ngheng chuan a ding sai ta hlawk hlawk a. A dara fei inkhawh tlum hmawk chu a han tlanpui chi zia zang a ni lo. Thanhnuna chu hmanhmawh leh fimkhur tak siin a milu lak chem nen chuan thing atang chuan chhukin sakhi awmna lam chu a pan phei nghal thauh thauh a. Chu sakhi pawh chu la thi chiah lo mah se, Thanhnuna hlaua tlan chhe tur erawh a awm tawh bik chuang lo. Thanhnuna chuan sakhi chu a kaih zatha chah chakin a nghawngah a han zai bawrh bawrh a. A thi fel tihah chuan fei chu phawiin sakhi chu a paw bahlat nawlh a. Muangchangin an buk awmna lam chu a pan zui ta nghal a. A han hawi kual a, lui kawr thim lai hnaihah a awm avangin khua chu a lo thim tawh reng tih a lo hre lo mai chauh a ni. Ngaw chhung maupui hmun a luh chuan unau hmel hei hun awm vel chu a ni tawh a. Hmanhmawh ang reng taka mau kara a kal zung zung lai chuan Tiau lui kam lehlam ngaw kar atang chuan an rawn kuk ta raih raih mai le. Kuk thawm chu lui kawrah chuan a thang khawk nghal raih raih a, Thanhnuna kal lai pawh chu a ding nghal chat a. Kuk thawm erawh a reh nghal a, a thiante chu an ni lo tih a hre chiang kher mai. Rawl ral a che turin chutiang thawm chu an chhuah dawn lo tih a hre chiang em a ni. Rammi an nih ringin bengkhawn vak duh tawh loin an buk lam panin a kal zui leh ta nghal a. Buk a thlen chuan, Kha kawng i rawn bo em ni? I rawn kuk tak raih raih mai. Sakhi i rawn hawn a ni maw? Kan pasal tha kut hmui zar kan zo leh ngei dawn e. Thangzika chuan a lo ti dam thluam a. Kuk lah la ve. Lui rala ngawpui hnuai lam daih so a ni. Rammi an ni turah kan ngai ngawt a. Ka lo uk sak vak lem hlei law, Thanhnuna chuan a ti liam puat a. A thiante ho in sakhi an chan mek lai chu a pui ve nghal zung zung a. Sakhi chek chu mau theiah chhumin a kaw chhung nen chuan zanrih atan an chhum nghal bawrh bawrh a. An chhum bak zawng chu an rep zui nghal a, an chet lak zel dan tur te chu an sawi ho laih laih a. An sakhi kaw chhung chhum a hmin rual chuan chaw ei siam nghalin changel hnah phah kualin chaw an khawrh khu laih laih a. A lai chawk kuahin sakhi kaw chhung chu an han chhung vum thar a, dul hmul khat phuar khawpin an han lim ta nghek hlawm a. Thanhnuna muhil chu vawi leh khatah a harh nghal kawk a, a thu chhuak nghal hlawl a. Hetianga a awm tawh hi chuan eng thil emaw a thleng ngei ngei thin tih hriain a silai leh a milu lak chem a mutna sira a dah chu ngawi rengin a ban da da a. Thawm eng emaw hriat tur a awm dah lo maw tiin a beng chu a han chhi zui nghal kar a. Eng thawm mah hriat tur a awm tawh dawn lo emaw a tih hnu chuan heng lai velah ngei hian a ni, mei de va va kha ka hmuh ni ti thum bul bul ri chu a hre ta tlat mai le. Chu chu tawng thawm chu mihring aw rawl ngei a ni tih lah a beng a hriat chian tluk zetin a hre chiang si. Tawngthawm rawn chhuahna lam chu an buk awmna thlang lam, Tiau lui hnaih lam a ni a. Thawm dang ngaichanga a thut ngawih reng lai chuan Laikunga chu a rawn thu chhuak ve nghal hlawl a. Tawngthawm kha i hre ve em? A rawn ti nghal su su a. Hnuna chuan thawm nei lo turin zaizirin a lo hrilh nghal vat a. An buk awmna hi Tiau lui atanga pahmei lo fing khat vel a hla a. Ruam lai leh mei alh vel pawh midangin an hmuh mai mai theih loh tura hmun biru laiah a ni si a. Chutianga tu tih hriat loh ten an lo hmu ru mai chu mak an ti rilru kher mai. Reife thawm ngaichanga an ngawih reng hnu chuan thawm dang hriat tur awm tawh hek lo le. Ngawi rengin an mu meng kar ta mai a. Mutthilh mai erawh a har kher ang le. Engmah buaina em em tawk hran loin zan chu an hmang tling tla thei mai a. Mahse an hma bakah engin nge lo hmuak zel ang le. Zing var tian leilung lan tirah chuan Thanhnuna te ho pawhin Tiau lui chu an kan fel der tawh a. Tiau lui kam tiau pho velah chuan mihring hniak thar tak tak a lo awm nuk mai le. Chhe hiau leh tlema tlemah kan va innang teuh awm ve mawle. Kan tum ram kan thlen hma leh kan tum ber kan hlen chhuah hma hauh hian chengrang chawi a ngai mai ang tih ka hlau hlel lo e. Naute u, tunah chuan Halkha pawih ho ram chhungah kan awm tawh tih hriain engtik lai pawha hman mai theih turin an inhmanrua te kha buatsaih ula. Fimkhur takin hma lam pan zel ang aw, Thangzika chuan a han ti dap dap a. An val upa thusawi chu zawm tih hriat zetin an silai leh an chemte chu hman mai theih turin an buatsaih sauh sauh a. Halkha lal Thanghlianga chu lal inchhungah chuan a vei thurh thurh a, a upa hote zinga zupui khawn ho chuan an melh hrak hrak hlawm a. Dohmanga pa, ka ngaih hi zuk tha thei hauh lo a, tute emaw hian min rawn run mai dawn a hriatna ka neih tlat chu ni, Thanghlianga chuan a ti nghut nghut a. Lalpa, keini in zanga nufa thutna khua hi khawi lam miin nge min rawn run ngam ngawt ang ni? A ngam fa chu lo kal sela, mei kawhin kan um haw leh duai duai mai ta lawng, upa pakhat chuan a lo ti vat a. Thangchema te ho, Sazuk pel tiau lui lama Ramriak ho hi engtikah nge an rawn kir reng dawn reng reng ni? Rawn haw sela, ka pasal tha Taikula leh Thulhtea, Pial rala siang lawi tirtu, Thanhnuna leh Phulpui khua khu zuk hal darh vek a ni ka duh ni. Tunah chuan khualkai pasal tha pawh Thangchema bak ka nei ta lo. Thanghlianga chuan a tuibur hmuam pik puat pahin a han ti ram hmak a. A tawngkam chhuak atang chuan a hmaa lo inchhuan vehna thin a pasal tha khual kai khawp leh Lusei ho hlauh rawn Lusei pasal tha tuai tir ve maiin a lo dah tha hmiah hmiah mai chu a la na hle a ni tih a hriat kher mai. Lalpa, anni chu chan tawh mah ila Pasal tha ro thap tak tak leh ral lu pawh vawi tam lo khai tawh kan la ngahin kan tlangval te hian i khua leh nang venghim tur chuan an nunna hial pawh an hlan hreh lo ang. Nang Lalfing leh Huaisen kan neih chhung che hi chuan Halkha hnam hi tun min tuk zal hauhin ka ring lo. I sawi ang khan Thangchema te ramriak hi vawiin lamah an lo haw turah ngai ila. Ralpui phiarin kan lu sei ho chu phiar ila, kan zuk ting mit dial dawn nia. Ralrel hun lai tak pawh a nih hi maw? Upa pakhat chuan a lo ti ve charh charh a. Umm, eng helh tham a ka ruat ngai loin min lo hawlh ve ta si a. Ka chhiah khua ni thin kha ka lei do khua a ni dawn ta nih hi. Eng pawh chu ni se, chaw ei pawh hun mai dawn a, zanin lamah Thangchema hoin ralrel chu kan tan dawn nia. Ka pasal tha te nen ko kim zawkin Thanghliangan a han tih takah chuan upa ho pawh chu muangchangin mahni in lam panin an ṭin zui nghal hnak hnak hlawm a. An mi huat leh a lu lak an chak em em than hnuna leh Phulpui pasal tha ten anmahni rum theih turin an rawn pan mek tih lah chu an hre der si lo. Tlai lam ni tlawk ni tlak dawn hnaih kawlah ni suk chen vel bak a awm tawh lo ang tih velah chuan Thangchema leh Sapela a ram riahpui mi pathum te chuan Khaw chhung chu rawn lutin an phur theuh mahni in lama an nghah hnu chuan thut pawh thu muang loin Lalin lam an pan zui nghal hlawk hlawk a. Lalpa chuan Khulah kan Thangchema te ni rengin eng thu hmanhmawh thlak tak emaw chu an paipawn a ni teh chek ang chu. An rawn hmanhmawh dawr dawr em mai ka ti, an ti a. Lal Leihkapuia thu ho zing ami Upa Dosata chuan a vaibel pak khuk luai luai pah chuan an hmanhmawh dan en chuan ka ngaih lam lam an ti tha lo dawn ka ti a lo ti ve vat a. Thangchema te pawh chu an rawn thleng zui ve nghal zat a. Ka pasal tha te chu in zuk hlawhtling thei meuh maw? Eng thu pawimawh nge in rawn paipawn a? Chuti fako a rawn hmanhmawh tir tu che u chu le? Tiin Lal Thanghlianga chuan a lo chhawn vat a. Lalpa, kan thu rawn hawn hi han hlin chat tur khawpa chiang ni mah suh se la. Ngaihtih that ngawtna chi ah ka ruat lo avangin mahni in lamah pawh chawl khawmuang hman loin kan lo kal nghal mai a ni, tiin Thangchema chuan bul a han tan te te a. Chu eng lampang thu hmanhmawh thlak nge ni ngai? Hlin chat tura chiang ni mah suh se, ka pasal tha chhuan vawr meuh ti ral muang lo tu chu i lo ngaithla ang hmiang, Thanghlianga chuan a lo ti vat a. Lalin chhung lamah an inzui lut nghal diah diah a.